Sniper ti tawngkam lo chhuah dan chu kumsanga jasari somsari pakua vel dei to India po British of the hnuaia kan lo om lai khan India rama British sipai omte khan ramwa sapel khan no man ti em thina chung British sipai ho te chuan an ramwa pa hian in elna in ti hlimna chi khat dang dai le har sat mai an nei thina chu savatereu te snipe an ti ang chi chu ra khata tangin an ka siak thina chu tiang savatereu te ral hla fe atanga ka fu chat theite chu sniper tin an ko thina chu ta tang chuan sniper ti tawngkam hi alo chuak ta ani Lyudmyla Pavlichenko hi July ni som pahnih sanga zakwa som paruk khan Ukraine thingtlang kho pakhat bilak sarkwa a alo pianga kumsom palimi ani in an chung kwa chu cave khuwa an pema sniper ro puidang ang thafin ate te atangin silai ka angai na em a hetia cave khuwa an pem nu hian an khuwa aral thuam siam na mun pui cave arsenal factory a thokin cave university a lekha zirpa boka kumsom palimi lek ani in silai ka zirna disaf shooting club azoma he club hian he khovel om chunga miche sniper ming dai le to ngai lo ni turin alo cher suak ta ani Pavlichenko hian history subject hi nuam ati em a kumsanga zakwa somthum pasari khan cave university atangin history subject a master degree azo nge ani kumsanga zakwa somli pakhat aron her chuat chuan khovel indopui pahni na po aron in her chuak ve ngala Germany in Soviet Union aron rut masak ber khan Pavlichenko po kumsomni palimi alo ni ve to a chutia German havin aram ahmangai aron ral pui phiar ta ka chuan a hmeichhiat awmnem na da tha in Soviet Union sipai zom ve a ram le hnam chan na aram mut alo ril ruk ve ta a indo anasa zela Soviet troi tu ten an sipai nei sa chuan German ho chu dol zo dona anin riat tak lawa chuan aram thalai te hena volontara raldo turmi azong ve ta a hetia volunteer tur an sarkarin azong ani ti a hriat vele hian Pavlichenko chu kumsomni palimi ni in Soviet sipaya chuan ain ziak lut fel veta ani hetia sipaya ain zia lu tir hian sipai nurse le sipai pa ngai ni thei turin du thlanna an pe a mahse Pavlichenko chuan sipai ngei nia aral do chu athlang ta zoka ti chuan kumsanga zakwa somli pakhata chuan Soviet Union Red Army 25th Rifle Division na omin Red Army miche sniper sang ni zet zinga indo people tlang thei zanga zinga atel veta ani sipaya atantira tang hian Pavlichenko hian sipai naran mai ni lova sniper ni achak em a chu an ho tu te chuan hria in sniper training po adong pa ngal boka kumsanga zakwa somli pakhat kum top lama chuan a sniper training program chu ho tu te mitlung takin azawa mahse akumla no pandewa wang le sipaya channa ala reilo em awang chuan an ho tu te chuan indo na muala hantir chu ngal mai chu an hre dewa mahse Pavlichenko chuan indo na muala chet achak to si a ti chuan ti dan ngai to ta a ano panlaya disa shooting kapa omlaya Vorosilov sap sotar bets le sila in ka siak na a certificate lak te chu an ho tu te a hmuta a chuan an ho tu te lunga dum ni ngai turani akum le sanga zakwa somli pahnia chuan indo na muala tir chuak vetanin private rank an veta ani te atanga silai ngai na le kap thiam sniper training dong tel bok chu indo na muala chuan alo tangkai na samaya indo na muala an tir chu atanga ni somsari panga lek chungin odisa indo na hmuna confirm kills za somret pasari te meu anei mana he indo na hian Soviet lam chuan German lam an dol zo tak lo wangin Pavlichenko te unit chu anin withdraw a hemi hnu hian an ho tu ten an unit chu Crimean Peninsula a Sevastopol hmuna thariat chung an da a heta a che that em wang hian lieutenant rank ka kai sangin an ho tu te chuan 25th Chapayev Rifle Division ate 54th Stephen Razin Rifle Regiment ate sipai pa ngai tha ti chak turin an da kwal thina awmna platoon te hian an tangkai pui thei em a atopa chuan Soviet Union sniper tha te om khomna platoon scan company sniper platoon a pensom thleng om veta ani Pavlichenko hian sniper anga mi aka hlum sak ber pahnih chu Belayev ka indo na hmuna ani in Takarev SVT 40 semi-automatic rifle 3.5x telescopic sight vu amangin ani Pavlichenko hian sniper ani chung hian confirm kills zathum pakwa zet anaya chung aka hlum te zinga chuan sipai pa ngai mai ba ka sipai officer za zet le mel malam German sniper somthum paruk lai aka hlum tel ani
German sniper ka hlum zinga pakhat ama Pavlichenko ngein a ruanga han chian pakhat phei chuan ai ko rip te a logbook lowakin a logbook a chuan confirm kills zanga vel lai alo nei ve reng maya he sniper ka hlum hi German sniper a chuan a ropui ber om mange an ti hial ani German sniper ka hlum hi a mingle ani na tarlan ani lo ani a confirm kills hi zathum paruk anga chin chi ani mahse mi zanga vel tal chu ka phlum tura ngai ani a confirm kills atlem chan nia soi chu Pavlichenko hi amala chi ani aka hlum zat lo chiar tu tur spotter anei lo awangin amain a record thei chin kha an pum tamai ni in lang ani indo namuala na a tho don reng reng chuan atlang puin an unit camp atanga fit zaruk atanga fit zawela malam a thian tele an mel mate in kar ni sia birung tombuk asiam china chuta tang chuan a thian te covering fire alo peta thin ani hetia thanem ngai taka Sevastopol indo namuala sniper na a tho lai hian kumsang ka zakwa somli pahnih khan mortar sniper in na takin a fu ta hlo maya thlaenge mozat nuwa chuan rondam chhole in a hnangai bok azom le a kumsang ka zakwa somli pahnih vela a che that em awang hian Pavlichenko hi alar em maya aiin hlia madam fel nuwa a hnangaya let le chu vandoin a toa a boral mai an hlo awangin Soviet High Command chuan Sevastopol atang chuan submarine ala chuak le ta a hetia indo namuala tanga an lak chuah hnu hian major rank ka an kai san tira a pension vele ta ani hemi hnu po hian sniper instructor a te omin an ram thalai te thinlunga a ram le hnam hmangai na nget taka tu tumin van tlak in khoma te tu soina sa em thin ani indo namuala tanga an la chuak hi an ti fu khop maya Sevastopol chu sana tanga thlakhat po tlinglava awmnem division a sipai zawng a pasal tiamin ka hlum vek an nia Pavlichenko ero a himpha ta hlo thung ani a pension hnuwa vantlang in khom na le hmun dang danga thu soitu a te an som thin hnu hian arin lo le be sei lo lutuk thil atonga heti hunlaya US president Franklin Roosevelt chuan America a ronzina thu soina hun nei turin a som ve ta tlat maya ti chuan an som na chu pomin America chu apan ve ta a avoi khatna ta Soviet Union mi le sa American inpui the White House a official taka an mi khol masak ber ani ta ani hemi tum hian International Student Assembly Washington DC a nei meka tele CIO meeting a te telfe in New York khopuya te po thu soina hun te na in US chuan ngai hruina thil pe katan Colt automatic pistol an lo pe ve ani hemi hnu hian a sniper pui Vladimir Zelintsev le Nikolai Krasavchenko tenen Canada an zin le a alarwang lai alo ni bok nen mipui sang tam takin Toronto rail station Ropui Union Station Toronto an lo muaka hemi trumpo hian ngai hruinan Canada sarkar chuan Winchester rifle enlen na omchi an lo pe nge ani he silai ton hi tuna chuan Central Armed Force Museum Moscow a mipui hmu thein an da to ani a pension hnu hian indo namuala omto lo mahse indo pui top thleng khan Soviet Union sniper deta na tangkai a sniper tamtak cher chuakin heng a sniper cher chuah te kal tlang hian Soviet Union sipai tamtak nunna a chan him tila kan sei sual om love indo puite alo top tak hnu le boruak te alo zang khai tak hnu chuan historian na a chhun zom le a kumsang zakwa somli panga tanga sang zakwa somnga pathum chung kha Soviet Navy Chief Headquarter a assistant researcher in oma hemi hnu lama hian Soviet Committee of the Veterans of War te akula tain ain hmang vele ani kumsang zakwa somsari pali October ni soma chuan kumsumnga pariat mi chau ni in khawvela hmeichhe sniper Ropui Lyudmyla Pavlichenko chuan he khawvela hi alo chuah san ve ta ani